ton hriat lor khawm ziak tu rote a hmar pakhatna zarzawi thil ton ole tun rum chu kan khon huai sen zarzawi thil ton danglam tak hi thiamang tokin inziak lei don te ang trum danga kan ti fo danin mani ton angin inziak le mai te ang kum sang kha zakwa som ka kum kha nia kum som ni palina ka man kumani kapa hian kum som kani kumin min boral sana kanu hian no pangte in kanaute pathum nen min tul poya re theina chuan kan du wang po ni em lovin lo theilo na wangin me chetam takina anti lo top tur hi min ti tir fo thina pawap lum lo in chung na na chu kan thu po anoi thei hle mai tin mi panha tam tak kan tho angai boka wangin rual pol na hun po hi ka nei meu thin lawa kanu nen hian lo wa changa bu seng thleng hian kan riak mai thina nula ma ni la in lama ai hian ram lama hian katal na sa jok ma thina ni soi toangin kum sang kha zakwa som ko kum kha nia kan khuwa chuan lungding ram kan thea lo number kan la chebok nen hemi kum hian lo chu anei la ber pol kan ni hemi kum hian mak tak main kanu chuan natna fasha te hi ala thei ang reng hne maya keima ria chang chu kanga hle mai ma se keima karia tak zeu zewa chuan ngaya nei chin po ka nei ve mai boka trum kha chu kan ria lu ni tlai lama chuan kanu chu akhuaron sika ala tlai lu tuklo nen kanu chuan min ho sana keima in hlo tur chuan kariak ta ni soi to angin ka ti fo thin thil ani angin han hlo nai mo ngai ti thalo nai mo ka nei san lawa atu khualo wara war triana ka thowa rong te ka bol sok soka ka bol zon nuwa chuan kan mabak lama chuan ka bung le ta ni hetianga hlo ka thlolai hian thlam lama chuan ka bung bel han rile nak nak thom hi ka hre thina amai ro chu ram hnuai nga ania sajui lo vel ni tura ka ngai mai ani reitok wang ka thlo hnuwa chuan thlama chuan tu thuan bar turin ka chawa thlam ka han thlen chuan thlam tak chaka leya chuan no pang ke hniak hi alo chiar tu mai ni chu mai ba ka chole cho me chu ei tu anom ti riat takin tap chaka chuan cho me le cho hi alo tlap hang mai boka anu ma chuan no pang nu ma ni bok nen no pang ril tramin an e niang ka ti maya ngai thalo na engma po ka nei chuang lawani tu thuan te kai kham chuan waw lama chuan thlam thing tur phorin ka chuak pheya chutia thlam thing tur ka sa zawa ka ema ka thon mek lai chuan ka chak maya fa kung lukara thil han che dat chu ka han muwa ka thil mu chu atlum ngal wata chu wangin mu zui tur chu om to lo amai ro chu kamit vai ni hau lo ti ro ka chiang viau thungani chutianga thingthon molmol pa chuan kamit sir chuan arukin chulai fa hunglam chu ka en zap zawa reilawa chuan ka thil chan chu ka muta no pang mel fel fai to tak mai a melen mai chuan kumli bor chhovel mel puto atak sai ro chu kum khat bor vel lek tak sapu ngo em mai hian milo thlir kar mai ni chu amit mun la chu sei thatakania chu milam chu ka hoi thuaya kan khonau pangani lo ti po ka chiang viau mai kei chuan boya tungei nu leipa tin kan zota ma se nau pang chu min chan chu atum mel lo viau mai amit mul sei tak chu rang tak takina khapa alom lo mel viau mai bo rang emin fa hung phena chuan atlum le zawa rang takin chu milam chu kapan ngala ma se fa hung omna ka han thlen chuan kha nau pang reng kha ka han muta hau lo mai ni chu chung lai vel chu zau deuh takin kan dapa annu mai mo amai mo reng chu ka mu hau lowa ngai thazan lo chuan ka let le ta top mai ni thlam ka thlen hnuwa chuan ka thil ton po chu ngai tua zui lem lovin hlo thlo chu ka tran le ta mol mola ma se amak ve khop mai ka om chu nuam thei tat lawa engemaw ron thleng mai turom tlat hian ka hria ma se ka hlo thon ange roin engma chu a thleng lem lo thung ani
ni lenga ka thon nuwa chuan tlani tlak rual velin thlama chun ka chowa rongpo bol masalawin kan pia maya sersi kora chuan intifai tur chun ka kal tangalani ka intifai zo chuan thlam lama chun ka kir lea chutianga engma enghelle ngai tu em po nei lawa ka kalmop mop lai chuan zing lama ka no pang mu kha ka thlam ko ta chun alo oma ka ba mu rual chuan thlam chunga chun lut ngal zat mai bok khoilam naw nge ni ka shelawa no pang bawani mai karin na chu alian hle mai biak tong ngai tum chuan man moru tak chung chuan thlam lam chu ka pan thuaya ma se thlam ka walu chuan thlama chuan tu ma reng chu an lo om lo ka hlawe mem lo na in heta tang hi chuan mak chu ka ti viau to mai rong chu ka bol ngala zing lama ka ei bang eng mo chuang lum mai ka ni bok nen rong chu ka bol pe ma viau mai cho chu ka ei thuaya choi khama chuan mun na kai pharin ka mu ngala zandar som vela chuan ka mu hil ve mai bok kamut lai chuan thok le khata kaban re ka hian kutnem tak mai hian min ron mana puitling kutan ni lo ti po ka chiang viau mai mu hil le hi lo inkar vela om kani bok nen engma ngai tua chiang lem lo chuan min huan tu chu ka kwa chutia ka kwa wong nuwa chuan ka meng ta kok mai ka kwa chu no pang mai ani ti chu ka chiang bok nen malama ka thil ton te chu ka ngai tua le ta chu vele ka bulamu no pang honga chun ka man lopa thlamnam thla ka chuan ka the thlazui ngalani ta zet hi chuan hlauna chuan min man na ta hle maya thu chung chuan rizai chu ka sina ka chem nei ve chun thalem lo tak chu ka mut bun noya chuan ka hum ran bok chutia lawang reng taka ka om lai chuan ka thlam thlang dewa tang chuan no pang lung chem ema trap thom hi aron chuak tamaya chu no pang trap la chuan a bei warna samai sia trap thom chu aron nai zela reilawa chuan thlam noi tang chuan trap thom chu aron chuak ta ni chuta zet chuan ka trim ur theya ka hlau ve tak zet to ni ka chem chu ka la thuaya tap chak lama chun ka chho ngala mei chu ka nun ngal bok mei ka nun rual chuan ka thlang lam thlam nam thlak to pa chuan no te ngobing veng hi a thureng maya min enkar boka aban pahnih chuan miron hui lo mai aron hnai zela me en chinaron thlena alan chian tak nuwa chuan a mel chu khongai thlak takani aban pahnih chu aron phar chuaka chuta zet chuan ka hlauna chu are vek mai rang takin no panglam chu ka pana kwa tuma ka zuk hnai chuan a bo ta dai mai ni chu a bo rual chuan thlam le vela chuan hannui ar thom hi haron chuak ngal bok chuta zet chuan ka hlau lutuk chu insum thei to lovin ka pia dewariak ramate thlam lama chun ka phei ta top mai ni thil mak do mai chu heta tang hian he nau te hi ka muta fo maya achang chuan aronin lana achang le thom dangnam tak tak hi ran chu a thina ama hi alungai melem em renga ma se arab omna le a hlau omnai ro ati ne pha chuang lawa heta tang hian mani hian kariak ngam to lawa tu bula ma ka soi chuak ngai lo tum khat chu lo thlo kan zo to wangin kota kan thing da chu in noi hul la ya ka son lu ta khon khat zen zon chu ka da lut to ome chutia ka boem em lai chuan in noi bu zem kila chuan aron lang lol maya thomeng ma aron chuak ma sa hau lawa thok le khata aron lang tok mai ni ama a me lang chi kharon puwa a khongai thak e ma wang chuan kain renga pui chu ka du viau na in ka hnai ngam lowa kanin en reng nuwa chuan kalaka be se tur nei lo nge ni ain hera ram hnoi lam pan chuna liam zui le ta ni khano te khan enge be se ya khatianga aronin lan ngut kha ka hre hau lowa alan dan mai kha chuan enge motak be se ne ang berin ka hriani ka thian pa thlain ka fanuron tlo thin tunami hi chu champhail ma ka thian pa thil hriat hi karan soi ve le dona ka thian pa hian miron thon na hi rei viau to maya ma se tong tu te ka khongai do wang le zia phim khur angai do ne ma wangin ka ziak mai du lawa amai ro chu han ziak ve mai te aron ti le wangin karon ziak ve tok mayanga soi to angin atong tu te tan thil hriat nuam ani don lo wangin
zia phim khur angai dona chumdanga kan thu ziak a phalo do ni pon mino hre thiam mai dona nia kan ti fo to angin mani to nangin kan ziak le mai ange ni lai ni zana nia kanu chu azual hle amut na bula chuan kan kil bial thap maya chuti mek lai chuan kan room lama kanu pui chuan nau chu ave ve mek bok zandar som pakhat bor vela chuan kanu chu aboral ta kanu thi nu loka chuan kanu pui po chuan nau chu anei ve ngal mai bok zan khat thil thua hun rei lo te chungin kan kiama kan pung le ngal ani ber mai chu hei ai ba ka chiat ni that ni hi om kher om love kanu chu kan lumen ngala atuk tlai lama chuan kan vui liam ta ni ko harin riak chu antam angreng hle maya ma se kanu thia tanga ninga na vela chuan veng chakpa puliana chu aboral le ta ka wangin kanin riak te chu anin son chuak ta ni ka thian pajama chia chu acham bang ta ni chu tianga mani chawa riak ta ka thian sangong zama chu kan theyang tokin kan duat veya kan chel ta ka chuan ka thian pajama chu ariak nge ta hle maya zama tlangwal senior chuan no panglom zong om thiam boka ka phanu tlongi po chuan angai na hle mai keima ai ma hian adua zanlam le jing lama chuan an om deuh chot thina ka thian pajama hi kanina hian ariak rei khop maya kan khuwa ngau chuan khohar in ariak rei ber polani ome kum sari don jet chu kan ina hin ariaka in kan sak that nuwa phe chuan arum turte hial hi kan siam sakani kanu thia tangina kum sari na niya tu khat chu thian pajama chu ma taka thowa engei ti don tin kan zota ani chuan ui khai rama athangen tur thu chu min changa in chu a chua san zui ta ngal bok zandar som vela po chuan zama chu aron la hong reng lo maya ka phanu tlongi la chuan a pajama thi hauti ve chen nen ka ngai thazan lo chu zama tein lama chuna zana zan chuan ka han kal ta ni zamanu te chuan azing thangin aron la hon lo thuan lo soya ka ngai that lo thu te chu ka soya zama pa chuan zamanau chi anen chuan zama kalnal makal tur chuan min tita anau nen chuan kan kal ta ni jinglam dar khat vela chuan zama thang kam naram chu kan wat thlenga zama thang da ya chuan kan kal zela a thang top lam ui khairam cheng chechin kan lut hlot tia chuan zama ruang chu kan zuk mutamai ani ani chu alan dan mai chuan cha sual palin alu chu lungpuya awwa hani mel viau maya zamanau chu kholama zual kowin atlan thuaya keina theyang angin zama ruang chu kalau tuam hlom thungani ko varwal vel chuan zama ruang chu in kan thlena hemini zanlam hian kan phum liam ta ngalani chu thianga kanina akuma kumtel loriak boral ta chu kan khuwa chu a har hle maya atrantir lama phei chuan kanom thiam lo hi ani ber mai zama thia tanga thakhat na vel ni tain ka hria zan kha chu kan nu nen chuan zama theidan chanchin vel soin kan meng renga kan ti tia kan men reng lai chuan thok le khata kan bulamu kan phanu tluangi chu aron trak ta vak maya a thlan phim hi aron bol ngal tok mai bok kan nu pa chuan kan han soi nok nuka ma se ani chu har thei tlat lo mai enge mo zong mo nei ti hria tak hian aron thu chuaka khumkila chuan tomina kut chu awai lo mai bok kanu mangang chuan tuyawa suaka ani chu an leya ma se kan phanu chu amangramata chu har thei tlat lo mai chutia anuin tuya alei nuwa chuan tluangi chu khuma chuan azang thal zong ina muwa amban pahni chu khuma chu nam bet tu omang mai hian a bet thlok mai bok alu chu thing noka aw vak mai boka reitok fang chu tianga nuwa chuan tluangi chu zoi noka ni khoshela win om zui ta ni azana zan chuan damdo in lama kan tlan liam puya doctor te chuan kan phanu tluangi chuan pong sula tok fo ti min hril ta ni atu kholo war chuan tluangi chu tha takin ron tho chuaka enge achunga thleng chu kan han zota tluangi chuan a pajaman a malama amut pui fo thin tho chu soita zanlama chunga thil thleng chu kan han zot leya ani chuan
amang lama a pajama ron chet le thuin min chhang le ta ni mak tak main heta tang hian zan tin chu ni lo na in kar khata voi ni te voi thum te hi heti hian kan phanu hi a buai ta zia mai ni tong trai dam thei te ba ka rong bol tu ko sanu pa te nan tong trai fo maya amai ro chu are hlei thei tlat lo mai kan phanu chuan tlin tangang lovin kum som pahnih ani kum khan a boral ta ni pidua ti thla mizo te na thla chuak kan han ti hi chihni na chuak tlang puya damlai thla le an thi nu thla te hi ani tlang pui thin thi nuwa thla chuak a hi chuan a tlang puin an damlai an chet lat tamna hmun te ba ka an na thona hmuna te hian an kal le tlang pui thina he tianga an tlo le na konga hi chuan arab om zong hian anin lan lutuk lova an kal san tak an chung te an thamwan nan hian ani du tlang pui thina ni amai ro chu he tiang hi ni ma sela mitam tak tan chuan lau oma chang ve theya an kal san tak an chung te roin mu le nge hi an du thina ni pidua te hi numak sak ve de mai niya ama hi toy zong in mi te chi kan tiang hi niya a hri selin a ha te hi thaim ema kumsom kuwa pel nu point vai mim te hi ala ei bor bor theya hriau te poi hi ala thil zat zat thei ani ome an chung kuwa hi an parwala afa te le atu ten ramlama nan thoka ani hian in lama avok alo vul ve boka ni tin hian an komchar basha chu lain a thei chin china chuna buai ve thin hle mai kumsom kuwa apel to apo vok sum ruk pahni hi chu ala enkol ne hle thina kumsang ni pahni kum khania April thatan tirani sikle sain thak lai ni boka no pangle kum upalama chuan ritlang kho sikaleng na sa hleya alana deute phei chu thinga minan na hial mai chung zinga chuan pidua ti po chu tel veya akum chu alo no pang che jok jok to bok lo nen a thi mai ring tu po an tam vio maya ama tongkam han ho ta lokila a thi ma deuh hian pidua ti hian atia avoi khatnan tlang hrileng in man veya ka thi pui don ani hi atia ni nilai zana niya zanri ei kham hluta chuan information atang chuan pidua ti thi thu chu an ron au ta ni anin lama chuan rang takin kan nu nen chuan kan tlan thuaya anin kan thlen ma chi in pidua tin adam laya basha lak na thin kan thlen chuan mei che pakhat hin basha chu alo la kan nu chuan a bul loka mithi anoma tuna heta basha lo lak te chu tin pidua ti ni reng chu kan ring lawani baka zan thimania man muakal kani bok nen kanen chiang man bi kalawani anin kan thlen chuan om chu anlo om nual towa atulang ang te tin hemi zan hian kan lumen nuwa atuk chuna pidua ti chu kan phum ta ni kan phum zan hian khoharin riak po an thahnem hleya anin alo lian fashion lo nen an khat ne hle mai zandar som pakhat bor vela chuan lima zon chuak chu a thowa pona zung tura awakal chuan charlam hona thlaeng chhun zonga pidua ti ni ngei tur basha lo la lo kun da chu aba hmuwa in chungna ma chuna lut leya a thian hnai vai pahni vel kai thowin anwa fia le ta heta anwa fia le po hian pidua ti hi an la hmu ni ti buai du lovin ina chunan lu sana an lut hlot te a chuan khoarin riak zong ta hriat lo thei lo chuan pona basha chu aronin chan tamai nei chu khoharin riak zinga an ho tu ve ber chuan tumani ti buai lawang u tin mutmuna chuan meng chungin pidua ti thlaina an in a tlo thom chu an ngai thla ta thap mai ni vok cho chanzo chuan kota an da vok chu an ron hok dot maya chumi hnuwa chuan vok chuan chu ei thom an ron chhual le ta ni zingda thum vela chuan aduang ati zo ta nge ni pidua ti thom po chu are ve ta pidua ti hi apoi soi zong chuan ain lan hau lo na in ain lan na sa hlea atu le pha te zinga no pang zual deuh te phei hi chuan hret hiam ve hek lo le an aw le chiam thina an hmuna lama hian an kal le mai thina an char huana hian vok cho hi la fo thina helai takero mei chi le no pang lam te chu an kal tlangam ngai meu thin lawani
ram huai hi ka hmu ve tok ziak tu John LZ to chong kum sang ni paru January thla khan he thil hi a thlenga Paul pakhata ka tel ve lai nia a Paul mingero ka zep don wa nei thak takin kan Paul chu Silong lama kan mi zo u nauten program nei turin miron som ve mau maya kan lom tlangin kan phur ngei mai kan program le item tur te po zirin kar tluanin inkhom aume omlove inkhom bana te ban lawa te po kan zir tlau maya hei hi chan pakhat chu hetiang program ro tham lo mang tura somna kan don tlai em wanga nia kan ni khat or chau tak tak in pu chana hun kan nei sia tran lo thei ani lawani kan kalma jan hian mangmak deuh mai kanau mei chia kan milai na mang peka amanga chuan kan lo che swalani oma zinga ka chung tele keima bula po soya an ngai po a thalo rum ti po an mela tang chuna lang theya keipo karil ru chu dam zan lo na in kapain engin tilawang mumang te chu tinga oi tlur tur ani love atia wang le keima hrim po ka phure ma wang chuan enga wa kangai du lo luyani ti chuan ama le zana in siam zo at to khakania kain pe ma vet vot ngei maya dar kwa in nga khom turania city bus hayar manga kal tur kania wangin tlai lo tur ti po kanin changuna ke chu katlai karing lo na samai dar saria chuan input chhuat to bak ma bak ka nei to lobani pathian throina in dam le tluang takin Silong chu kan thleng thata thlenin turte min ko mu sang nuwa chuan mani thlenin lampanin kan kal dar ta sanga kan thlenna hi innal tak mai hi nia chhong ni man lai sa phau sak ni mai oma moi hi ni rawa keini chu achung lama mun ola chun mu turin min tia kan vain paruk kania wangin hnuailama pahni an mu thunga heta hian makka ti deuh mai a hmunaka soi chualem lo chu an chung kwa kha an rual ve pa ngai viau sia in chung lam kha an lo tel reng lawa an da ol huai maya lu chho phata khan kong ka pathum hi mu tur om ngala ain kal thap lom le ngala ni kha makka ti rumai mai na in soi chua hlut tlaka ka ngai lem lo wangin ka ngoi ta kha nia ma se om zia lo nei na samai ti la ka uar lu tuk lo tura ka ngai ani kan munna dan hi han soi lokila step kan chua chho nuwa chuan dinglam hoi chi a hian kongka lo oma ka han lu ta room pa ngai tia zet tur hi alo om huau mai velam pangai ro chuan tukber sang chi ang khauma pona chuan balcony thadeu mai zaw bak lo hi om boka kong khar dang om lovin tukber tanga chua thin chu ni na langa kan lu tira mak kan ti le deuh chu lu tir zonga kan ma zona room om in kalve thau khania kong khara hian cross lian vak lo hi lo in tara kan thian pa pakhat chuan catholic an lianga an tingota ma se keini presbyterian kan nia anni po min som tu ani na angin anni ve ti chu kan hai si lawa ma se enga wa kan ngai chhun jom talowani kan mutbu vel kan pha fela zela le tluanga chu an lo cherang dewani apia lama an panin mutbu chu an pha takeu maya zuala bula chuan ka munangai don tatlat mai aru malian silawa mutbu in serial chuan kan mutani zan khatna hi nilai thotan ni kan thenna beng bekina chuan kanin khoma milom na hun le lom thu soina te kan manga kan bang ve maya keini po chawnen mu ma turin thlenin lam chu kan pan ngal sang mai khuwa bot thaboka ke kor hnuaya paijama kan ha kamis hnuaya haine kan havek boka in phelwak po ngai lo kan thleng phei chu kan mu phelani tangal maya zuala in hnuailama ho tu pa te mutna lama te hazuk leng thla chumi rem changala chuan lo mut thil khal ram katuma ma se zela le tlunga te khan katuman lo hria niang chu ringem em si lo hian ka hriat phak nge tur chuan an han ti lui waka ka ngei khop mai zuala chu stepa chuna ron pen chho thlupa karil ru chuan hui ha zanin chu kamu mai don lo to pani hi ka tia
aron thleng chho chu avei kual tur tura aha te anot phur phura aron mua reilo te chu aron tong ve a ma se ati ti bor bor emo kan ti reng lai chu na ngoi ta vung vung mai a helicopter chu aron start tamai ni chu ril ru chu ha du takani chau ve nen zinga mutrei chi ani don bau si lova ka khuma chuan kamuwa kein lu khupa amplifier hi ni ringot mai a ring tel tel moti mai turani ka thu chuak lol maya zuala le zela le tluanga te po an ti ti mel mel mo ka ti kha an lo mu hil ve der to chunin phone a chuan sana kanina dar som pakhat chi hi lo ni makkan ti deuh hluta ma se kabula tractor tlan chuan ril ru chu alal peng le wata ti dan tur ka ngai tua awang nge mai basa kamut dan tiklo nen ka chaw boka niang chu kalo mu hil ve seka dar thalang ri rok hian miron ti hara kongka tanga lua ve lama chuan dar thalang sang chi awm ka ti to kha tukber chu lulama dain kan mut bu kan rem kha nia kalu chung chia riania wangin ka hre chiang khop mai dar zat kaina dar thum le minute li hi haloni ma se ril ruwa chuan thlasang ti vel kha alang lo hrim hrim bok nen ran nung lian takin aron su dot ani ang ka tia kamule tamaya kalo mu hil vele mai bokani atu ka chuan ni lengin hunwam tak kan hmanga then khat sil char po la pe lo te noma kan leng kwal ve vel bokani zan ni na ama jana kamut thei ang reng vio wang chuan kan van lal na na sa em po chuan min ti boi vak don lawani hi ka tiril ruwa ani la chu tong traya ain lu khup ang bur le ngala mutbu chu ka siam fela mut thil chu ka tum chop chil ngala ni ma se ka my friend that chu atong try zawa voin chu nuam ngei mai tia a phone a mel run runa ada a thlebuka amu hil chu ni le mai sia angai tein a rile ngal hem hem mai rualu zo kani box sia han so yemo alu khamba siama hanti har chen khanuam silawa katuar tok mai ni ma se soi doang khan ama jana ka mu the ma wang khan min ti boi wak don lo nin karinga ni kamului veta ma se kanjin hana taksa chawte halo re to nen ama janang chu ani thei ta hau lo mai hemizan hian kan hotla ya kan mut meu chuan jinglam dar khat ani ter to midang ho chu an mu hil kim thap towa keila chu mu chu khoi lama OMA information mic moramu ang hlau kania aring du khop mai amut thei thot lawa achang le thil hak ang deuh te hian oma kawa kang le uk uk thin ma se ahna dan rim rim kha lo ni chu tiang ka ti nek nek lai chuan dan ni alo re reng to mai naktu jing tho mangai le don sia kan mului don te ang ka ti ka mu ve ta ma se mut po chuak to lo kameng kar maya kong khara an cross dar chu ka en ringa enga tan chuan tiang ni mo tia ka ngai to lai chuan ka hnung parda in jar chu lia tu om ti hria tak hin ron thim zau maya ka hoi chho ngala ma se engma ka mulowa karil ruwa chuan bak lian chi kan tiang te po kha ani theilom ron thlok ta se aron hlia hlup them emang ka tiril ruwa thanglam hi huana nia balhla kung po pahni pathum vel oma chumi wang chuan ka hlau hran lowa bak ron thlok ani karina wang chuan aniang hemizan hian kamu thei reng reng lowa beng cheng chu thu hran ni se ka har kar maya darla akal duak duaka kamai mi ching loya eng chu ka anglem lowani chu tianga dar kar khetamo khatle chan ve velemo muthil tumaga be ve lai chuan jingda li velemo thumle chan ve velani ome velam pangzo ka room om an khaina chunga chuan pen ri ka seta ka te khin ber chu bata silipar bunila in bual zawa kan kal retreat redang hini mai in ka ria ma se arik na kha ain son kola wang khan mak chu ka tingei mai ari kwal rual chuan tho ha melem em tho tha thei lawang hian ari le suk thin moka ma se lau ena ka en tat lo wang khan in hnoilama mu te hanzunganga
an ke ti huin an kala niang ka tia achang le an ha an thela niang te ka tia ka hlau ei chuang lo wani zan thumna zana kanin khoma in khom bana chuan midang then kha chuan lenga kei chu zola lo ho ma mut ka duwa wang le a ma zana ka mut chete ma wangin mut ma ka duani ka ho da ya ka tumang nge chuan ka lo mu hil seka ma se thlen pui te ron ho chuan thom tim ta nge ti lo chuan miron ti har le peka ka thin rim kherasin zola la chu muwa a bei ngal chu ni le maya o hui ham hi ni ringot mai midang ho zel zol la chu an mu hi le vek to a kei chu mutna chi hi ni lo kalamaron hoi le ngala tu falu bok ma hi an mu bik lawange ka zun chu aron chuak triala zunin hnuaya daya om sia zunin in hnuaya daya om sia avot bok nen ka chuk peilowa midang an mu vek to boka tukver chu hongin balcony a chuan ka chuaka a hlang hona chuan ka kho thata per maya ma se ka zun laklo lai chuan ka zuk hoi thla chu huan mong lampang mu phak si thlaina a en phak china chuan lunglian deuh pakhat chunga mi pakhat thu lo kun deuh ngul hi ka zuk muwa leather jacket piananga pian nei jacket a ha jeans nge velvet lampang ka hre chiang lawani a zui deuh lam hi ha boka ka hmu chiang khop mai atira chuan a thut dan posi vel atang chuan dendrait hnim te po hi ang ka tia karil ruin eng po chuni se min hmu main lut da yang ka tia zun po zung zo lo chuan ka lut ta daya chuta po chuan ram huayang zongin engma kalangai lowa kaluna chan ber po tlangwala pumpa khatianga balcony tanga hanjun tur khaka zaka miron hmu ka hlau wang zok mai khani zanlina kan hodon zanin boka kan tia nula rim tur kan zong ve nge ya ma se mel tha kan ti chu alawin ang hlomani che kan yang chu unang me che pathum om nei na chuan ke ni pola mi pa zong deuh tho chu kanin mu khom tarai maya anui zat thak duang reng khop mai thingpui te inin kan ti tia nula te zingano pang ber chuan kan thlenin miron zota ke chuan ka soi maya ma se ka soi zo chia chu an chung kwa chuan anin mel ta hrek maya ka bang bona samaya ni karia pui pa zela po chuan chu tianga an reaction chu alo mu ve kheu maya angai chu angam theida de lo maya azo ta sek maya nge tinge kan thinen chu ati sek maya an hanin en kuala min hril chu thai nan hria ni miang an nu ber chu alo tong chuaka in thlen na in so tun ma chuan nu parek le an phapane chhun te na nia hausak pon hausa ma se an phapane chhun chu motorin aw ma chila athita ni ti chuan a thla sang te hi soi hi om zau thina an get bula te so na thi dona a bike pulsar sen ne na loading te hi an mu thina ni anu pon an hona te so na mu fo maya chu ba ka in chung vela te po thoma nei thina ni ome anu le pa po an riak ngam to lowa ti son in lian tak so tlom takin an lua tir taringut ani so an ti mai chu ka thil mu le hriat ho zong ka ngai tu le ta kan chhut kola ram huai mo thla sang an ti hi ka mu be ni chiang ngat mai ka ti ta ni ama kalau uk sak lo thlengin nge tinge cross kha an khai nge tinge in chung hi changin achang kangin aluam fe jok sia tuna lua tu te hian an lua mi lo ti te nge tinge room pakha jok po hi tala pahni kheran kalti te ka ngai tu kaya omzia chu anei nge ni ti ka hre chiang to khop mai karil ru chu awa kolna satamaya ma se tu ma ka hril chuang lawa kan ho phei chuan ho konga chuan zela chu ka hril ta veka ani pon alo phok ve hrim to a ti khopa kan lena chung kwa ten an soi tang khana niang chu zana imut theilawa thomemo moimo hine ni chuan mirang kai tho ve don nia tia keila chuan riale po ka hu phur to ni sia zanin chu mengve chin la ka ti taringot mai ani po chu thlenin kan thlen phei chuan kabul pakhat zo ka mut long mutna chuan a rin son pheya kan meng dun takar maya dar engza tak nge po ka hre to lo kan riana chhak jok tala pahni in kalna tang nge mai chuan
a hma zana ka hriat ang chia thawm ha hmel em le tot hmel em a thaw hrui hrui chu ron ri le ta ni chuta zat zong in hnuai lampang te niang ka ti tawh lo chiang khawp mai zela chu ka va nghoka ani pon lo hre ve niang chu kan thu rual thawta laita on ngala midang ti har kan du si lova kan pahnih chuan kan ngai thlarana ani po khan a hmel vel atang khan ka powang chian a pom ve nin ka hria engma chu kan soilem lo ma se dar nga do na kalo ching sek ti lo chu kan mengtlang pap ti ka hria ani phei chu a mengtlang papa kan kaldan te le kan po le program nei ten a zir lo wangin soi chua chi a kan ngai lova khatiang tonga muni kha ain me lo kan ti dun bok aniang chu kan hokong tluan pon kan soi lova ma se tun hnu thleng po hian zela chuan a hma zan zong zong ka thil mu le hriat ho te kha kanin mu chang hi chuan min zot chik thin khop mai